Ole, sweet revenge, ti kha bung sari na, kan ngai thale do na nga. Chuan, like le comment te min lau nu chia sak le ula, ti inin khongai na kan deal bokani e. Yongi chu thin rim tak hian. Engmui soi kha, bial nu me la le, ti pa chuan, yongi chuan nek tu min scoop chu tin waya. Masia hajin chu lawin rol avatin. Atok, ka ua, scoop kha na soi di kalom. Kan pani hian kanin ngai zong ani, atia. Athu soi top lama chuan soya she hle ti, okay tangina siya thei. Doktorin hajin liam te chu en sakin ashufaya atom sakngal boka. Mr. Ibialnu chu cha e. Rei lau ten nuwa aliam po hi dam mayang. Athi du ve deu chawania thui po ngai lau. Dam doi ka cho che unga dressing pa in noi cha chuan ser om lawin adam theyang, atia. Hajin chu lau khu deu kher khera. Yongi chuan o chu thian te in. Doktor ihreswalani. Kanawania kabialnu ni lau, alau tia. Doktor po chu lau nui se in. O katipal, in mel chadun siya, inin ngai zong tura kalau ngai chewa, atia. Ariru te chuan ahlim ruhlea, Yongi amu patachang khan, chalau di rutoa. Masi hajin ka abialnu tura angaya wang khan, pa ngai thay ang bera umatuma. Hajin chu lau nui karin. Ka uhi chu amel trasin tiro doktor, atia. Doktor po chu nui hak hakin. Umel chatakinaya in chuan na thamani, ti pa chuan. Yongi chu lai sa thiana mel zewa. Yongi la chuan an thu soi chu. Chu lau ti mel sa thian thoka lau la hala. Takina hajin. Min hajin kanya chuan nang tunge mingve doktor. Hajin chuan alau ti sok soka. Doktor po chu lau nui se tui le in. Anu ipa chuan ahabar tak chu lau lang theya. Amel chatak zet ti chu hajin po chuan amu mai lau. Edia kanya, edia jang, alau ti veya. Hajin po chuan lau nui sen senin. Email chale mai. Ka unen hian in ngai zong ula nuwa mutang, alau tiya. Doktor adia po chu lai kher mai. Yongi chuan. Min hajin, idudu soichin su, alau ti luka. Chuti lai chuan jin chu ruma chuan ron lut vele to a. Hajin in alau mu'rual chuan alau kau vata. Nurse pakhat hi lau kalin, Doktor adia chu ron kawa. Engpo ni se ilau chavatonya o hajin. Chuan akina discharge tur che in kalau kal le ang, lau la umri la, atia. Anin tha fel nu chuan a chwa san veta a. Yongi chu thau thurin, meizal kan zulukange, ti pa chuan room chu chwa sana. Jin chuan shil hai mel zeta hajin en pa chuan. Amu tu vafu lau mel vea, atia. Hajin chu kun niam ngal ruin. Scoop nen kanin ngai zong ti shetu a. Scoop lau lai na lau thenga, ka shil ta ni ka, ati chuan, jin chuan. Inga, kovil to patnai ta, ati ngal doa ya. Hajin chuan lau beng popin. Over su, alau ti luka. Yongi chu elevatora chuan a chuanga, in chung ber lama chuan a chawa. Ruma omlai khan scoopin, ron teksin, in chunga nga thole. Thu soi tura nei thu soya, chu wanga hajin te chwa san khani. In chunga han thlen chuan scoop chuan ziali lau zu khulat lata. Yongi abula vadin verwal chuan. Idu VM, alau tiya, Yongi chuan. Scoop meizial ton khat ron lek chwa chu la a, amuya perwal chuan. Scoop chuan alau chan sak vata. Meizial an zu khuklat lat pa chuan, Yongi chu ron chong chwakin. Engchungi soidu a, ati chuan scoop chuan, azial zuk bang chu chwa tat, the tha ina raplum zui ngal boka. Engdang nila ve, hajin yan kanin kar hi. Ipom ka beisei. Chian kan ni chin khatiro. Duna chuan unaw pa ka tizok don che mi, atia. Yongi chuan a kor oma cham sak pa chuan. Hajin hi infiam puisu ka ti chen nilom ni, atia. Scoop chu nek ngal soka. Scoop chuan lau nek let ve in. Mela, ka infiam pui lau, ati veya. An pani chuan anin sual tabuan puana. In bo thu in achung le noya chuan anin chan chok zak zaka. Thin rim tak hian scoop chuan. Hajin den kanin kar hipom lau ma la, kanay thawang. Kap mangaya, ani pon min mangay, ati tuara. Yongi chuan le thal ve le pa in. Imangay ay na sakhan kap mangay. Nang ma le ipa wangan nunay to lawani hishiro, ati vin tuara.
Scoop chuan le thal ve le in. Mela, kanu kha ipa in bumin, kapa kha kalsana sin. Nang nilavin kay hiyan katsung kwa katsana sin. Hun rei tak chung karam sa ang may in kapa kha ompa sin. Anua ama in tihluma, kay afapanaw pangte kamin nutsa sin. Ipa tlak tlay laulo tukavangkan kator zong zong hi irulet thay do na mi. Atiya. Yang gi bula chuan a chutno ka a trap khur ta tlok tlok ka. Tu bula ma ala soi chuak ngai lau chu soi chuak ta chu ni siya. Yang gi po ron thu chuakin. Inu kha. Kan chung ko alo lu khan na wa pa sin. Kapanin khan cha swalin na wa pa ya. Chuan ipa khan she chuakin na chuaka. Kan ne na ron pantani. Okipa ngai deuh zok chuan an tiya. Scoop chuan shil hai takalo en pa hian. Ani khonge chu nau te chu ati thei choka. A soi thiam si lawin lau thon na ina ron tuam nga la. A tha te chu khur lek lek. Yang gi chu nui haka. Mase athil soi tur chu a she ve hle ti shat. Chu nau te chu mo. Alo pian khan an lom khop mai. Mase lom ve lau pakhata om. Chu keima kani. A chan chu ka din mun min lo alan ka hlawa. Kapa kha kalaka changa an lakshan ka hlawa ka hoem em chin. Mase zan kha chu nau te kum khat po la tling lau kha kapa le inu khan ka kuta da in ti hlim turin an chuak do na. Khata an chuak kha an lau kir le to lau. Anuwa ka shat le dan chuan an kar kha up break ka failin kha ma atlan liam ta ni. Khamizan che kha ani ipa in ti hlum zan po kha atiya. Scoop chuan makti takin alo ena. Chuan nau te chu engtin nge atile a yangi chuan chang taka scoop en chong chuan. Nau te kha. Lo thei lawin ke en ko langa ya kumria chau kalani. Kapa assistant khan engki ma min boy puya chu jina pa hi ni bok. Kan lo chang lian zela kanau ka thisen zom pui ni mia lo po chu ka ngai na chau ve zela. Ka chung ko nei chun khan hi to. Mache aron lian zela tlei rol ti tua i lo ni chawa. Tuna nula kum som ni pakhat mi lo ni ta a. Chuan ke hian unau ang nilavin. Unau pia lam dai mangai na. Du na le thak le na in ke enti kain she thiam ta a. Chu tu dang nilavin min hajin nge hi ni atiya. Scoop chuan soi mai tur po shelau. Yangi chu ron chong le in. Hajin hi anat ka phal ngai don lavania. Ke chu unau pa ang che in min ena. Adu chu nang ma ini. Tina ngai su ang che atile a. Scoop chuan achil alem deuh khara. Kalome yangi ati thei choka. Yangi chu zang khai wa thau chuakin. Kathuruk ril ber ka shil che alom turini. Kanu le pa te wanga kanin kara cherei lu tuke ro poi ka ti. Mase tu na chang chuan in rem taka kanam to ka bei sei ti pa chuan a kut chu phar chuaka. Scoop po chuan lo wanin anin pot thau dun ta a. An nau pan lai an chian hau ti dana in high five in. Kalau lo ma che una pa. Scoop chuan ativ sapa. Nei vai chong chuan anin kwa ta a. Hajin omna roma chuan dara in kwa chung hian an lut duna. Hajin le zin makti lu tuk chu an lau ang phuaw thay. Scoop chuan hajin kabe chu dom chawin. Ika kham lu tuka nge atiya. Hajin chuan an pani chuan kok dun zau zawin. Nang ni pani engin omzia. In ata em chu ni lau mo ati huwa. Yangi chuan lau nui sukin. Kanau duat lai bial pati chu ka horeng thay nang a lau tibeya. Scoop nen chuan in kwa le in an zuang kwal vel tora. Chuti lai chuan Dr. Adia kha lau lut thuta. Yangi le Scoop po chuan in tharang kher mai. Dr. Adia chuan hajin discharge na tur vel thil chu sign fel ngal molin. Thil engenge mo chu soi nu chuan a kalsan le ta a. A chua ma cha chuan Yangi chu mel zewa. Mr. Min nakina coffee kan indun thayangim remiti chuan atiya. Yangi in niala tum lai chuan. Athayang aman lutuk kalau shwai ti rang che. Hajin chuan alau ti ngala. Dr. Adia po chuan hajin ne na chuan lom thu shilin lai tak chuan a chuak ta a. Scoop chuan Yangi chu ngok zevin. Amel dana che kha chuan adu che ti ka chiang atiya anui pa ruwa. Yangi chuan lo nam sonin. Ngoi mai te kalwatang u damdo in rim hi kaning atiya a chuak ngal nula. Jin po chuan chuak ve ngal. Hajin chuan Scoop chu a han mel a. A chato mi ti chu zota. Scoop po chu lo buseva.
lim takin anin kwa le vong fonga yangi chu randak le in rei khatiang ti na hun om lo ati hluka scoop le hajin po nui suk suk chung chuan anin ena scoop chuan hajin muya fu a fo zeu nu chuan an chuak ve ta a scoop le hajin po yangi shat puina thlapin karni lai chun enjoy ve to a anin du na te po pung zela anin mungun tel tela anin du tel telemoti tur hi ni mangai na hian mishing mi zia hi lo thlak thei khop mai scoop chuan atia unu chuan nui suk pa hian ni etiro kepon siam that ka tum mek chu ni hi yeri laka kom dana wang khan in thlashon na lerin ka khat ati ve a scoop chuan adara lo ben thek thek pa in a thale vek mayang in lano panga naw te siam le na chance te chu la tamalom a lo ti ve a an pani chuan an noi dun hak haka katel lo ponin lim dun khop kha nung lama chang chuan yangi chuan a lo ti ya unu chu hoilet vata yangi chuan nui var var chung hian aron pan pheya an bola wathlen chuan unu hian scoop nen enton zak zak pa chuan nangni pani hi tinge engma mi shil ve lo atia lung oilo mel deuh chuan a oma scoop chuan nui chung hian surprise ani kha chongka in shil ai chuan in mu nge hi thalom kan man tlang har em ani atia unu po chuan yangi dara kwa pa chuan alo rei ta hle mai ate sapa yangi po lo nui hakin ni e alo rei ta hle mai unau pa atia an malama ni tlamek chun clear ho wangwanga Iris le Evelyn chun bazar ho anin khai bor dun hle a kongre de uhleka an pani an kal lai chuan Evelyn chuan zoi tu an nei ti sheta a nunglam chu hoi zuk zuka ma se tu ma mula an kal le zel nu chuan kordum veka in thuam mi pani an ma a chuan an loading thuta pakhat zok chuan tu zo nge Evelyn atia Evelyn po chuan amani thu lo soya pakhat zok chu lo hoi chhuakin haruto ni chadawin min lo zu yang nge ti luina in kan shwa yang che aron tia Iris chu ron in rolin chante u engi muin boina le min hayan yang alo ti veya pakhat zok chu ron nui hakin aron hoi chhuak veya Iris in pakhat zok mela mucha chu athil khai lai chu thlau ngala okhur zoi chung hian yo si atia ye si po nui sukin in nun thar chu nuamin ti mel hle mai keini hian tiang khan ti lo che ila chuan tunang hian hlim lo mai theya sin alo ti veya Evelyn chuan shil hai takhian alo ena Haruto chu ron chong le in hun kan nei tam lo mi ron zui wat lo chuan poyang atia Evelyn chuan Iris chu anunga omtir pa in ka zoina chan tur chu ka shelo ati makka yesi chuan Haruto chu mel zewa Haruto po chuan lo she thiamin Evelyn te lam chu pan nai ta a Evelyn chuan a thei to pin alo swal let veya ma che mi pathana na chu ne bik lawa Haruto chuan ni kho shela wa siamin apun na la lawa wanga engma ti thei lawa loading khong reng Iris lam chu hoin police call chu tum bai du sungche I pasal le a champa ero ishil thayang atia Evelyn pu chung chuan an kalsan ta a Iris chu chhuata chuan chhun nokina khur tlok tloka a bag chu dap ngal rok rok bok a phone chu la chhuakin DK chu call ta ngala DK in phone alo lak rual chuan Evelyn an shwai an rubo kamit mu lai rengin engma ti thei ka nei si lo engtin nge ni yang atia a chap ngal zoi zoya DK chuan in beng tai tur lo ti in nangma khatuna khongei om kalau shwai photang chenga ti dan tur kan ngei to donia atia Iris po chuan a om na mun chu shil be ngala ina chuan Iris thakhura la re thei lo chu DK chuan a thut puya akuta chul heu heu pa in lau thong su engki ma chale vekang ka om hi hosi po om boka Evelyn chu kan chan chua kang in beng dai ro le ti in ne mol mola kong khar chu ri roka hosi chu phel de phung hian ran luta Evelyn chu nga chuan eng mo thleng tu na khonge tu ten mo ru bowa ka that khopang aron ti lut bor bora DK chuan lo khap fatin vernon in na chui meka kan shi har lawang ngai to na film kha putum sham ro alo tia hosi chuan a sam chu toy chho pa in
eng ting nge ngai that takin ka theyang alo tivin hlura DK chuan Iris su khum lama hruai pheya mu ha dam tur chuan atia kan lo let le watang ngai that tak khan lo ro atia Iris chuan DK kuta lo chel pa in khongain dam takin lo kir tum ro o atia DK chuan a kut chu fo sak zeu ka tiama che kan lo kir le em ang dam takin lo mu ha cholang che o riru lo ti ha lo la min ring ti ro atia Iris po chuan a lu chu bung ngawa DK chuan a chwa santa a hosi chu a thu hle theilo a veiton seka DK phone ri rwal chuan DK lam chu hoi ve ngala ole kan sha e alom ome puina kan mamo mai theya midang khala inform mai te che keile hosi kan lo vakal ma sange DK chuan atia kol chu da a hosi chuan khoi mun nge ti lo zot vata warehouse hluilon to bok khani in ama adino le second an chen na mun khani hosi chuan chak thei ang perina bike chu khala warehouse ko ta tak chuan adinga mi som borvel tur hi pona chuan an lo oma DK po chu thleng chop chil ve ngal bok hosi chuan ma mi te chu en karin shem huna ka thon liam vek don che u ti pa chuan a dok phei zota pona lo om ho po chuan lo be ve ngalin ama nai tu piang chu lo thal ngal top topa DK chuan engma ti loina lo en renga a chan chu hosi hi thin a che chianga a thin rim phei chuan mi som tuk thluk mai chu atana ol sam lu tuk tlat ti a sheve karani warehouse chunga chuan Evelyn chuan room takhian asi chu lo en renga engei laka ti swal kaneya hetia min ti hmela atia yasi chuan a chal chu dom wang wangin meichia ingoi ve mai theilawa mi ilo hara chang khan ila chong char ika tikha khamve lawa mi nin mel che chuan atia chuti lai tak chuan warehouse kong khar chu ron in hong ripura hosi le DK te chun lo lu chat chata Evelyn chu lo nui suka yasi chuan lo mu in lom lu tuk du su kami te som thum lai an la oma helai ron thlen thei kher karing lo alo tia Evelyn chuan nui hak khakin oh hosi hi in la chang lo hle ni mo sakei ani so sakei ke min chan dan chuan engma ti she ani lawang mi som thum mo a ul sam lu tuk atia alo nui so leta haruto thin chuan tuar lovin chong tam mange ti pa chuan a beng hoi soka Evelyn kam sir chang chuan thiron chuak chiam chama hosi pon haruto in Evelyn a beng chu chiang takin alo muwa a thin rim kher mai ama lo wak tung tu la ka changin alak thir tiang chu vai pop popin alam na yapyang chu va pop popa DK po khan a thei to pin a swal veya pakhat chuan DK in ring lo lai chu a hmaya takaron vo hoi soka DK po thal chiang khop mai masere lo tet nuwa ron thau chuakin aron thau le chu sakola achangta emoti mai turani abiang an wak na tang chuan thiron chuak chiam chiama chu hlei chuan ati hlo om mel zwala akor chung hak chu phelte te in kanchan to tak tak don em ni aron tia ama ron betu te chu na thei to phian a nek sok soka pakhat sama chuan thamin angong chu se saka ase na te ma wang chuan thisena ron chik chuak twar thei chen khat po chuan hlaw de win an nai changam meu lo DK le hosi chuan an tuk thuzau chep tia chuan yasi chu ron awa tuna infiam na tak tak o aron tia midang som nga vel chun ron chuak ta a DK le hosi po mi an be nem to ema wang chuan an chaw ve chan to hleya an ne lo chan lek tia chuan pon lama chuan thom hi ron oma scoop le wenwo te chu masaper an lo luta an nunga chuan ming hao jun mingu dino sekian verno uzi ten an lo zui boka an nung le a chuan an pol dangte mi somruk don chun local boka hosi te lam chun ron en chama hosi le DK po chun nui suka hosi nai ber pakhat chu che deuh thatin athal ngal topa achala tak chuan dagger hi borwa an sirlaman en chuan zoswa le jerkhan hi inchung kailona chuan an lo chudun wang boka unu chu ron chongin hosi iti tur chu tiro heng ho hi chu kan kuta da ro atia
chuti rual chuan midang ho po chuan an ron be ve tanga la anin phek swal loi ya hosi chu midang kara chuan in zep phei zek zewa yosi lau thong chan chuan asahi le masi ho in chunglam om chu biak po han tuma mase zo swa o zok chuan lo changin inauti pani chu an thoto lo enge ni ta a lo tia yosi chuan phone chu rang takada in leya chuan a pai dar chhuaya chuti lai chuan hosi khan anom na chu lo thleng to haruto chuan lo be ngalin a chemte chu phora hosi chuan a lo bum zak zaka mase haruto chu a chet ran e mo wang chuan hosi po him rei bik lo aban bul veilam chu thip zokka haruto chu nui suk fighter chaber le Japanese assassin turu tak anin be chu niya hosi chuan tharuma ne ma se haruto chuan a chem chu mang thiam e ma alawin bum man lo lek lek thina apem ve nual pha nge anin be ngat nu chuan haruto zok chu tlupal hlau hosi chuan rem changa la in a thut beta nekatum lai chuan haruto chuan leivut chu tham khomin hosi maya chuan a the a hosi lo chin zok lan chuan yosi chu alo pe thal top mai haruto chu rang takaron thowin hosi a chir popa vi tum lai chuan adara tak chuan chemte hi ron bur vuwa chemte lo thlona lama en chuan jengan hian alo mel kar mai hosi po kha ronding chuakin haruto beka tak chuan na zet hian ron nek bura haruto chu chele tur po amlovin atlungal thlor ahliama wanga chaw to tak chung chuan yosi lam chu panhnaya jengan po khan midang alo be chun zom le to a yosi chuan evelyn chu tham tho nokin ilokal nai chuan ani hi ka thatang atia evelyn shock zona tak chuan chemte chuan atina hosi po ding chat mai dike te po khan midang chun lo hne deuh vek to a hosi lam aron pan chuan hosi chuan ding turin alo tia anni po chun che chang to lo hosi chuan rim taka enin ingam chuan ani khai tin na vai te ka that ve nga lang che atia yosi chuan nui war pa hian o kanawi tha ang che khan mo kanaw anga tha ol sam chu kani hau lawang alo ti veya hosi chu mengzau kok mai Japan an wingmet company file shal tum tu azui chum khan khapa thatlai khalo murutu rol thar pakhat kha atum wang reng nilavina that kha niya chu yosi naw himalo ni an boy chan ber chu ama wanga ni ti chu hre chuak chiang ta khop mai hosi chuan yosi chu chang le tin inaw kha ka tum reng wanga that ka nilo kha hmuna khan lo om lo selang chuan aladam ve nge yang kha thila wanga phubala ki tumani chuan if nilavin ke hi min that mai ro atia yosi chu lo nui hak haka if lin chuan chap deuh fai chung hian hosi ithi theilo ke hi ka thi zo kang mela ke hi min that zok ro alo tia midang ho po chu che chang lawin an langoi chap ma se yosi in a shat mi alo chu zo swain in chung lama tangin hun rem chang da pin a ve ring ti chu ni yosi nui lai chu top mukin o in mangai te in kar chen tu mo kani dona atia anui le wara kanuam ti zong ta kalom ha aya ha anti kha hosi won kanuna mi hlut tak kanawi thata nangma ka tha ve dai che chuan shami twar phave nang chu aya chuan ani hi thi zok ta se idam chung in shami twar thei zokang tiro nangpuni na lawani lom ni ti pa chuan evelyn chu ena dike chuan zo swa chu han mel zewa zo swa po chu lo budeu ngata evelyn chuan mi tuitling pam chung hian sonyang ka mangai che chuan ka u nang po ka mangai lu tuk che atia akha te chu chi lek yosi chuan a huna tope ti pa chuan evelyn shock zone chemte chu ati che tran che a chuti rual cha chuan hosi chuan nilo alo ti faka dike in tuna alo ti chata zo swa pon a pistol chu mit puak ngal chata yosi chu thal ngal top mai evelyn po chu thing ngal noka man ma se van nei thak takin yosi khana lo zai man lo hlawa apil ser ang che ina hosi chuan rang takin evelyn chu pan phei ngala evelyn bulawa thlen chuan aromol la chuakin angong chu dam sak ngala I chale watang I him tonia
ati mulmula. Evelyn po chuan chap chunga lo ko in an pahnih chuan an in kwa dun hle hle a. Evelyn in ben dai deuh hnu chuan an in thla ve ta a. Yosi chu DK chuan alo cham tho nok nok ka. Midang po chu an hlotlin na wang chuan an lom hle a. DK chuan Yosi chu thing nok nokin. Timai hi chuan ithil awang. Shem na pek poti ngai ati ram maka. Pon lampana kalpuyan tumlai chuan Yosi chu ron khu chuak bor borin. Kathi seng song chunga nui hua hua chung hian. In tha in thla dul ma devani aron ti sepa. DK in. Engi choi omzia ati lai chuan. Silai hi ron puak dura. Hose din chua tung to chu tlungal noka. Evelyn chu lau au deuh chat bok. Warehouse nung lam kong ka chu an hoi bata. Suha hian kut khur dur dur hian. Pistol hian alau tin rana. Evelyn lam hoya ka atum le lai tak chuan. Hajin hian an kut chu ron beng popin. Suha pistol ken lai po chu per ngala. Hajin chuan suha chu bin ngal chuai boka. Ron hoi chau le in. Katlaya katipal aron tiya. Scoop le midang hau chuan achet dan chu an lau du hlom hle niang an lau nui suka. Masi hosi lama chuan an rirun pele ngala. Evelyn chuan chap zoi zoin hosi lu chu amal chunga ngata. Hey, Sun Young iti thei lavania. Chang ru o khongayin katan talpo atiya a chap zoi zoya. Hosi chuan Evelyn bianga chuan a handoma. Eve kathidon le nem chap su. Enki ma chale vak mayang atiya. Evelyn chuan a kut chu lau dom ve fatin. I chale don chang fan ro ati mot mula. Mase hosi chu ching ria ria ya. Evelyn kau na tepo chu chang to lau. A kut chu zoi noka. Evelyn chuan chap pur chung hian. Son Young hosi ni lau ati thei lau. Ka ua. U khonge motor po chu. Hosi hiron pui vat te u. Ani thei lau ati thei lawang. Ti in a awa a chapa tuar bok. Hajin chuan. Evelyn churon kwa shangin. Ming hawo chuan hosi churon paboka. Pon lama chuan an shwai chuak ngala. Motor po lau peit to in rang takin an da luta. Ming hawo chuan hosi chu ko mol boka. Athole mar chu la omma se. Thisana lau nem ema wang chuan. Hosi chuan ing ma she to lau. Ming hawo chuan. Jun khalchak deute. Adang to lutu kanya. Kanin chan man lau kahlawani. Atiya. Jun po chuan kar chu chakle zwalina khala. Ming hawo chuan. Hosi om chu dom sakin. Athi chuak chu ti tle matum ve mek boka. Hosi iti thei lawania. Chang fan ro. Hospital kan theng che pania. Chang ro o unaw pa. Atiya. Anu te chu ulve lek leka. An nunga chuan motor le bike tam tak chuan an ron zui bok. Evelyn chu Hajin le DK chuan ompui deuh chatin. Kar chunga chuan an hne mula. Evelyn po chuan ni khwa shemang to lau. Hosi damdoi in an thlen pui nu chuan. Rang takin otia chuan an norlut ngala. Pona chuan Evelyn, DK, Hajin, Ming Hao, Jun le Scoop ten an lau ngaka. Midang thungi ro ka chu an chet na vel ti felin an lau buai thunga. Darkar ni zatan nga nu chuan doktor chu ron chuaka. Hajin in doktor mela mural chuan. Doktor Adia, nang ma mo alau tiya. Adia po chuan Hajin chu enin. Hajin nang mo, tunami hi champa mi alau ti vea. Hajin chuan ni thawai. Mase hemi bialpa hi niya, ti pa chuan Evelyn chu enzewa. Evelyn chuan Adia kut chu ron wan chatin. Doktor, hosi chu chatiro, adam chua kang tiro, ati ngal sok ka, achap le titi der. DK chuan alau kwa vata. Midang tipo chuan Adia chun ngai chang chap mai. Adia chuan thokan la hala. Lo ting tak chuan kan zai theya, silai mu po kan la chuak thei. Mase ngai o le nan chuan huna du rei karin. Ama hi tuar chel beaw lo selang chuan, amuna khana thi ngalarin om. Damala du chanan aneya ningye yang. Hetiang ko pahliam na po atuar chuak thei hi, ati chara. Midang chun lo thawai mai. Adia bok chuan. Ma ason chakin du chuan. Abularik noi khachi don lawa. Athei sham chuan roma in lu don pon. Pani ai tam chu lu lo sham in tum don niya. Atiya. Evelyn chuan. Engtika nge kan mu theyang. Alau tiya. Adia chuan. Wat pa ngaya kan son chua huna. Alau tiya.
chuti lai vel chuan unu po lo thleng ve cha VIP room in da don ya bil kha chu ngai to am lo aron ti ve ngala unu tan po hosi chu a unau pa ang mai ani wangin atan chuan engma uya nei lo reng ani oti chang chuan hosi chun ron ner chuak ka Evelyn chuan alo ban ngal wata ma se engma shelawa mureng hosi mu chuan are ron na thar le thuta hosi kuta chelin I thale watang I thi hi kaphal lawania I thi theilo ti in ama sha tok lek chuan a phun sep sepa hosi po an zaya changin kar khat la ya liam ta ala har chwa lo wang chuan Evelyn po mang ang chan to hle Sunday zana niya angai te pokin Evelyn chu hosi ompui dur chuan a khum bula sofa a chuan a thule ran to hosi chu en ngoi ngoya oxygen em wa angai to lo masela har thei mya lo chuan be ti dong chan to tak zet hosi lama chuan kal nain a khum bula thutna tur chera chuan a thutla a tui takam hil ang maya hosi mu chu enin alung chhelu tuk chu amit tui ron luang nge nge ya Sonyang arei tu e mai kangai to lu tuk che ron har chai tum to mya lawami atia amit tui chu tla zoi zo ya hosi kutchu lakangin a hom wang wanga chuta fob le zevin ikuta min von te kha kangai kabyang te hi khoi le la min kwa le hun tur te po ka ngak hlel to lu tuk kangai tak zet che ni atia hosi kutchu homin a tap khur ngal tlok tloka chutia a tap chu lo tap mu hil ta ya zan la ya chuan hosi chu ron ming ser serin ama bo betren tu chu ena a khi deuh sak a omna te chu an en kwala damdoina om ti chu she thei ngal a kut le lampang chuan Evelyn sam chu chul heu hewa I chawya wang boy pui nga ya ko ma wangin ka ti pal o atia Evelyn po chu ron hara hosi chuan alo nui ver vera Evelyn hlim lu tuk chuan hosi chu kwa thlap pa hian ka ngai lu tuk che atia hosi chuan lo kwa let ve in ka kia ngai om ta wangin ka lo mi o atia Evelyn chuan a kwa na chu thla le wata na lai te nei em an ka na che khana em taka doctor ka vashel watangi o tho chwa lo tum lo la ti khan lo mu le ro ati sok sok ka a thut na chang chuan thawa kala tum chu hosi chuan alo wan dinga Evelyn chuan hosi chu en wata tinge nom lo la ya omami atia hosi chuan alu lo thing ma ya Evelyn chu pot na in kabula lo omri ro ba ka atlai tu emai naktu kan shedon thawa tuna chang kabula om char char la ka du alo tia Evelyn po chu thu thalia hosi chuan a ku chu la wan reng kadam vele chol mangin zin du ni la hosi chuan a tia Evelyn po chuan alu lo bung ngau ngau hosi chu in siam remin amut na bul chu da ola a ku chuan a beng thek theka lo mu vero I thut reng chuan I chawlu tu kong Evelyn mel kar pa chuan a tia Evelyn chuan alu thinga dam lawini kha ke chu sofa a poson kamu thei reng alom ha dam deuh khan mu zok ro alo tia Eve lo mu mai ro hosi chuan a ti deuh tlat Evelyn po chuan nyal to bik lovin hosi bula chuan amu ve ta a sai sir ve fe in an muwa Evelyn chuan hosi chu anung chona hosi in anung lama teng na lo kwa thung boka hetia kwa chong che mu thi nuam ber mai hosi chuan Evelyn ne na chuan alo tia Evelyn po in ke pon nuam ka ti lom min kwa thei to lawang ti ka hlau zia o voi khat ma tiang ang hlau thong khan min siam to su atia hosi lama chuan hoin a in hera hosi po chuan ko nget sawin ka tiama che ka ti hlau thong le to ngai lawang che atia Evelyn nen chuan anin en wang wanga hosi zok chuan nai tel telin Evelyn chala chuan a fop jewa mu hil to ro min en kol na ai chaw thei om sia zan in chu kalo veng ve thungang che hosi chuan a tia moi takin anui pa sen sen boka Evelyn chu mai mi chingin nang po mu hil ro dam lawini kha ati vele a hosi chu khideu sukin Evelyn chuan en ve to lo ma che hosi thung chuan Evelyn chu ngun takina ena a chaw hle ti chu a mel dul dang takawang chuan a she theya a in thiam lo le hle mutui le kalal fanu ka mangai che atia Evelyn muya chuan a fop zewa
nget tak ka ko ina mai mi chinga muthil chu tum ve ngala bung thar halo om le watang